Awle heti laiah hianin e kel leh beram kel leh beram a nih hi helaiah hian kel leh beram an lo chhuah a hei chuan lo pe a thla kan la chak lutuk a kan let leh vel a ni e hei vawiin hi sunday a nia ni sawmpanga sunday march aw hei video te kan rawn siam khat ta riau a friday khanin. Kan zin chho a ka nu te khuah khan serthlum serthlum hmun kha saw saw ti lai deuh lawkah sawn a nia chuanin rawn tih kan tum a mahse hmanni lawk khanin sertawk hmun kha kan lo ti tawh sia tih nawn tlut tlut chu kan tia tunah pawh khan kan tlan pel leh chiah a maw mahse in duh te anih chuan kan rawn ti leh tho ang a lo sawi ula hei beram kel ui an rawh a hnute saw lian asin. An nute lian lutuk. Beram nen an awm Beram nen aw beram nen an tih pawlh a ni hei. Vaw en chiang beram ngei duh kel nang thlang ta ila. E kel ka duh zawk. Nga ti nge? E ngei duh zawk na chhan. A ka hre bik lo. A sa enge tui zawk i rin? Beram sa to zawk. Ke sa ai chuan tlaiah chuan. Aw a ni lo in a tui zawk ah eng ei rin. A ka hre lo le he chutin ka test vak lo. Ka rawh le va kal hnai chin a. Kan ei ve ve tawh na. A wai. A nuam hle mai a. Kan inphelh a a vawt leh sia reuh a na. Han be vel se aw tiraw. Han be vel se la ha. Chuanin hei eh thu tharah chuan Israel ramah eh thu thar Indo vel hi chu maw an la indo reng hrih a mahse kan rawn sawi dawn lo a chhan chu thu tha lo ih tih vel hi keini chuan kan nangni pawh ni ve tho rawh u. Thu tha thui vak peih suh. Aw indo chanchin te lo sawi rawh u in tih kha indo chanchin thu tha lo hi hriat vak vak a tul lo chuvang chuan nangni pawn lo hre chak em em suh u a tul a tul kan ti lo lutuk a khi meizial a zial leh tawh dawn a pu in e saw ten tlan deuh deuh mai. Hmm hmuh nawm hle mai Israel rama tihian Israel rama kel tla a neitu tur awm ang a vengtu van awm lo em em khawiah nge vengtu awm ang le Ma a vengtu khaw nge niang le tiraw khi khi tlai khi puanin an keih khi e khi ta khi e Bedouin ho an niang tiraw Ma Bedouin ho an Bedouin ho ni dawn e aw Umm umm Arab chi khat ve tho an ni. Arab chi khat. Umm. Ti mai ang. Umm. Bedouin ho chu. Umm. Arab chi khat ve tho an ni dawn a ni. E a me. Ui saw phei chu lian lutuk ngaw rawh lawk kan kan la hnai chhin lawk. Hei a lian rap a hnim hnah a han ei tihian sahuan chi khat a ni leh mai a maw ti leh zel ti sawi sawi ve leh zel ila tihian sahuan chi khat a ni leh mai umm a vawt phian mai motor ah khan a lum lutuk a an tam asin an tam asin hetiang ang pakhat vel hi a pum hianin shekel sangkhat leh tih vel a ni a pum a lei duh pawn maw chuanin mahse a sa hi e sangkhat ai pawn a to ang a sa hi dawr a hei ih talhsa englo puah sa vek ang hi dawrah hianin umm englo kg khat hi kg khat hi za dawn te a ni nih chu to lutuk. Hei heng hi ni e aw kel kel number an nei vek number an pe vek saw hei heti lai pa hei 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 a number a engah sawn a number a inziak ka va hmu pha lo tikha a ni e nuam hle mai helai hmun hi kan khua kan hnai tawh a hetlai atang hian kan khua. Minute nga pawh kan tlan tawh lo ang a tih velah hei aw khu khu sakawr ang lutuk a tia hei kan la hnai leh lawk ang e aw nichina ka lak tho kha a nih khu khu a lian bik a nih khu a pa a lian bik hle mai teuh teuh a na tiang hi ni em beram tla beram tla kan han hmu fuh a bel leh kel leh beram tla. Dawlh chi khat a ni hei. E a nih kha. A mawi hle mai a. Mawi. A sagawt. Mawi hle mai. Ramhnuaiah chuan a tam. Ramhnuaiah chuan a tam khawp mai. A hmuhnawm i ti em? Aw ka ti. A chhan chu hei. Kawr kan hlip a vawt nghal tlat. Aw a vawt. Hei a a hmuhnawm ka tihna chhan chu hei ransa te maw. Tiang ang eh te teva te teva chu nature te tui lampang te hi eng nge Pathian thil siam ngawih ngawih a ni ta tih chu i hre em engmah a tih eng lo lo heng vang hian a hmuhnawm bik a nih chu an hmuhnawm bik ngawih ngawih ih mah siam chawp ni lo maw tiang hi an hlu bik ngawih ngawih a nih chu. Chuan khi lai mi pawh khi siam chawp. Khi ta khi khuai. Khuai bawm. Khuai bawm. Khuai. A chhunga mi khi chu mihring siam chawp a ni chung lo a, khi tak hian khuai in khuai teuh a ni maw? Chan ve ve chiah lang. Kan e duh leh kan han chho zui dawn a. Ui aw han chho ang. Kaw rawh ui he hengah te hianin tianin eng nge kha Eng. Theihai te hi han phun tuar si hrem. Tia han ram han fang vel. Nakinah kan va la phun dawn nia aw. Han fang vel ina an han hmuh ah hian maw an an thing te engkim te hi mawi vel vek mai a ni. Helai hian kan chho chin zui dawn mi kei Eh aw ka rawh nia kan ram hi chu Israel ram hi chu lo hawi teh. Ka zak. Hete saphung. Eh. Um, ngai te khoi kher su ten om thin. Ka khoi lo, ka kok ringawt alo. Shabbat te hmang tha em han report teh le. Tha e. I hmang nuam em? Yes. I hlim em? Mm. Inkhawm tha em? Mm. Khawm Kan tha hmang e. tha a, kan inkhawm tha bawk a, Pathian zarah nuam deuhin kan hmang a. Chuan amah hi tun. He tlampang chu ram tla tir nan chuan duhtu sam a ni. Saw saw lam sawn la phei chin teh saw saw lam sawn. Rawh aw. Hei khu lai khu ke leh beram awmna kha a ni ta i. Hmun awl hi lo la zau tam lutuk heng pawh hi khawbul chiah a ni ta. Nia e nuam a boruak thlir ang tho. Mahse vawt tep. Vawt tep hei hi far. Ka lo dang hman a. Aw far. Hetlai in batting na khawi ka lo lang. Heng hi eng nge niang le thing ro hi. Ma? Thing ro hi. Thing ro hi maw? Aw. Nia. Eng nge? Eng nge niang le thing ro. E he lamah pawh an tla an kal thla tawh anih kha e a ek a tam mai. An tlat kual vek na nia aw tlai bawr vel hrim hrim. E eitur an ngah dawn e tiraw. Eitur an ngah dawn lut. Tawk. Umm. Hetiang hnim hling nei pawh hi An ei tho mi. A dawng kha kan ei tawh ha a ei theih hetiang hi maw? A. Ei thei a ni tih kan hre ngai lo a kan thiannu pakhatin min hrilh a kan ei. Eh. Tui lohna pawh nei chuang lo. Eh. Kan ei nawn ta vak lo a ni hi tun thlengin. Hrawk a thak duh hmel e. Khawi thil ka lo hrilh ang che. A hring a hring mawi em mai. Tlai hian kan thu thar hriat em em pawh a ni lo. Thil nih dan tlem azawng kan rawn sawi zuai ang e aw. Le i sawi tur i hria em? Ai sawi hmasa rawh. Umm tuna Israel ram Mizo ho maw Mizoram atang leh Manipur atanga rawn kal tur kha helam lo hawi la le. Eh aw. Eh tun buaina avang hianin eh airport te khar an nih vang hianin an lo la thleng thei lo a kan nghak hlel tawh khawp mai a hei han sawi la tikhan. Kan nghak hlel tawh an rawn la an rawn la thleng thei hrih lo a tun thla hi rawn thlen hun tur a ni tawh a mahse hei ih an rawn thleng thei leh hrih dawn lo a ni engtikah nge Airport te an hawn anga buaina te engtikah nge zuah ang chuan bakah Mizorama aw Mizorama kan ih kan fate ka fapa te zin pawh hei an la rawn hawng thei lo a ih mi midang tam tak pawh amah lo pawh ka fapa te ni lo pawh Mizo tam tak te kha zin an awm ve a nih chu khang te kha an la rawn hawng thei lo a mahse dam takin hei Pathian zar an rawn hawng vat kan bei. Chuanin February ni 26 a rawn thleng tur kha alawm in nih kha. Ka Aw aw kha kha an sawn aw. February ni 26 thla tawp a rawn kal tur khan nia hei tunah March ni lo February kha chu February kha chu an sawn sak hrim hrim ta maw buai vang ni lo khan March hi an ti ta March ah hian mahse tun hi chu buai vangin an sawn buai buai vangin an rawn kal thei hrih lo tihna a nih chu chuanin khami kha ni ta chuan hnathawk tura ih rawn kal lut tur ang te pawh tunah chuanin a la rawn kal thei hrih lo a chuvang chuanin. Chu a zin a zin a ngei ngei te leh i Israel ram sorkar ina a hruai tur ngei ngei keimahni Judaism te pawh kha rawn pem a rawn pem tur te pawh tunah hian chin a hriat leh hrih lo a chhan chu rawn kal hun tur kha hei buai vang hianin a buai vek ta kha vang khanin hnathawk a lo kal tur ang te pawh kha hei tlemin buaina a awm hrih tihna a nih chu aw chuanin hei ih. Zin zin hrim hrim kha ih Mizoram chauh ni lo khawvel Israeli ho hian ih Israel atang hianin ih ram danga va kal chhuah hi an hriat em em a va zin chhuah khang ho zawng zawng te kha pawh khan la rawn hawng thei lo hrih a ni ih indo hi zual lam chu pan zel hrih chu nia mahse hei kan him a ih min lo ngaihtuah ve thin a kan lawm lutuk a mahse kan la him a umm khatianga rawn a sai a siren te pawh. Siren te pawh ih nimin te nimin piah te khanin khitah Kiryat Arba lamah chuanin a ri lo a, kan khaw lam hi eng nge kan a eh a lo an kan la hre hrih lo ta maw lo ri nge ri lo te mahse khi ti lampang Shabbat kan hmanna lamah kha chuanin a ri hrih lo a mahse hei news te han en ve zawk zawk han ngaihthla ve zeuh zawk pawn A la nasa lutuk, a la nasa lutuk a, mahse khatiang ang kha keimahni chuan ka rawn ti ve dawn lo a, chhan chu kan channel hi khatiang lampang kha a ni lo a, bakah ih kan sawi tawh ang khanin thil tha lo hi en pawh hi kan en peih vak lo dik tak chuanin maw khang ang kha rilru hi a ti eng nge rilru hi a ti eng lo mai mai a, a tih pik a chuvang chuan khatiang ang mi chu chu a thi chu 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 chuan a bawm chu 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 tih hriat reng kha kei chuan ka duh lo a chuvang chuanin a tha pawh kan hmu seng lo a tawh aw a thil tha lam chauh kha ngaihtuah ila a chhe lampang kha chu kan duh lo a a chhan chu keimahni ah khan kan lo tawt ve mai mai tih theih kha kan nei chuang si lo a kha vang khan thil tha lo hi ngaithla tam lo ila. A tha zawkin kan hria aw. Kha kha lo ti ve ru tih te kha awm thin a mahse kan lo ti dawn lo a kan la him e Pathian zarah min lo tawngtai pui zel tho dawn nia ule ule te ka ti Chu a sawi tawh ang khanin hnathawk tura lo kal tur te pawh kha hei eh chiangkuang leh zualin eh khami kha thu thar nakinah a rawn update tur a ngai la. Aw chuan ui ka kawr hak duai duai hi mak em chuan leh lawk vang hianin Thil a la harsa rih maw? Chuanin ih tam takah khanin Rei chu ni lo ang. Tam takah khanin ih kan chhang lo che u, kan chhang lo che u a tam tak kha kan chhang lo che u. Chuanin ih youtube ah comment ah pawh aniang a, ih whatsapp ah pawh khan ania tam tak chuanin ui mi pawn chhang thei lo chuti khati tih kha tam lut tuk a khang kha kan rawn sawi Tawh zel kha video kha lo en nawn lo en ve leh zel ula tih kha vang khan thil hi duh angin a kal vut vut thei lo a tak tak lo aniang tih te kha mahni pawh ka rawn sawi tawh kha ih chuvang chuanin umm khatiang kha min rawn tur ut ut khanin engmah heti lam indona ania khawvel thil ania sorkar thil ania. Ih khatiang kha tih vut vut thei lo tih kha min lo hriat nawn sak leh dawn nia u chuanin a link pawh kha ih in rawn la ti nasa a video hmasa khan ka sawi tawh a whatsapp group kan siam a chuanin tah khanin mi an tam tawh lutuk a chuvang chuanin ih a group hmasa ber hriah chuanin mi sawmthum vel chauh an tih vang khanin khami a link te pawh kha Kan dah bo leh hri, kan paih leh hri nih chu a link ka hmu lo tih ringawt pawh kha a tam lutuk a whatsapp a min rawn private ah pawh leh a group ah te pawh khanin a link kha chu kan paih hrih tawh kan paih hrih tawh chuvang chuanin bakah keimah kha umm min rawn thawn suh kha miin thil pawimawh Zawng zawng kha keimah min rawn thawn lo ula kha a thawnna tur kan dah ah khan khami whatsapp group a in lo awm ve anih pawn khami kha en let ula tah khanin a thawnna tur chu ih email ah thawn rawh u tih kan rawn tih tawh kha aw tah khan in lo thawn dawn nia ih kei min rawn private tlut tlut eng lo tlut tlut khanin umm eng nge thil a kal chak thei phah chuang lo tun hi chu sorkar buaina Ram leh ram buaina a nih vang hianin ih thil a tih vut vut thei lo, chhungkaw buaina a ni lo a, mimal buaina a ni lo a, ram buaina a nih vang khanin duh ang te pawn thil a kal eng nge kal vut vut lo in lo ti mai thei a, mahse keini pawn rawn kal vat vat ula kan duh a, mahse kan sawi tawh ang khan ram buaina a ni hrih a chuvang chuan. Oi pakhat ka lo sawi ve deuh nge kha. A din a dinna. Changtupa in a sawi ve lawk ang. A dinna thlap hian kan ding e. Thil dang daih nakinah a sawi kha chu ka rawn sawi belh ve tho ang a maw ni a lo sa deuh ni ih Mizo ho tuna Israel rama rawn kal tur bik ih hnathawk tur ni lo maw sakuana vanga rawn kal tur bik tan khanin ih advice pakhat ka lo pe lawk ang meizial chu tan aw ih a nuam chiah lem lo ta meizial kan sawi ve hrim hrim ang e ih meizial hi tunah hei a rawn to thar leh tawh a chuvang chuanin E to leh tawh maw? To leh tawh e, Bali stock te pawh hetiang tho, hetiang bawm tiat tho, a gram pawh in zat mahse ih a taste in ang lo maw? A tui dan in ang lo kha, a ruh dan in ang lo te aniang chu. Khatiang kha ih 160 ania hei hi ih. Tuna tuna mi hi za leh panga man a ni ta hei next a ni ta maw. Chuanin cigarette te vaihlo zial pangai zu thei te tan pawh pem pem tura rawn kal tawh tur an nih vang khanin a hranpa rawn zin tur ang kha a nih loh vang khanin ih private a rawn zin tur a nih loh vang khan thil tam tak kha ken theih a nih chu maw bungrua khatiang kha ih an check a an inpeih chak dawn lem lo nih chu kan lo tawn hriat tawh atangin chuvang chuanin meizial kha ih mahni kha rawn into del ro rei vak lo. Chhung tal ang kha chu hetlaia lei tur chuanin a hau tak aw. Chuanin pakhat leh eh hnathawk tura lo kal a tih kha lo kal tura tih kha tunah hian mi sawmthum chauh an duh vang hianin a tam zawk tan khanin lo kal theih eh lo kal theih tawh lohna tur kha a ni lo a ka van sawi thiam a group leh awm zel dawn a hnu leh a awm zel vang khanin tuna lo tel lo te pawh khanin eh in lo kal theih loh phah dawn lo a. Tuna mi hi a vawikhatna hi han ti chhin sela ih kan dam anga Pathian zarah eh hun kha nghah deuh hret kha a ni mai a eh a nghak peih tan chuanin hei khawvel dam chungin hnathawh hi chu bo dawn chuang lo maw chuvang chuanin hmanhmawh lo ula Israel rama hnathawk duh hrim hrim a lo kal tur tan kha chuanin a hmanhmawh tlak loh a private a mahni insuk kaw thei tan pawh a theih vek ang kha chu tuna mi ho bikah hi chuanin. Mi sawmthum ho kha an duh chin tawk a nih vang khan mi sawmthum ai tam khan la thei dawn lo a, a hnu leh an tih leh hunah khatah khan mi engzang nge an rawn lak leh dawn tih vel te kha kan hriat chuan kan rawn puang zar ve leh zel ang a, chuan chanchin te chiang zawkin kan inhrilh zel ang a maw chu chu ni se tiraw. Aw chuanin ania hei enge. Ni sa tlat. A tawp dawn lo tih chu a awm a awm zel dawn a chhan chu a group hmasa te kha rawn kal se an hnathawh dan a zir te pawhin ih a next group te kha ih an lo thawh that viau chuan tikhan an ti leh zung zung dawn a ni. Khang vel kha nia chuanin lo hnual lo ula min lo mawhpuh bawk lo ula chhan pawh an chhang thei lo a lem a niang tih ringawt chhiar te kha nin awm ve a nih chu maw ih eng nge mood a fuh lo mood a fuh lo lai phei chuanin. Khatiang ho titu te kha Ma Ngai rawh ka sawi tak lo Khatiang a lo comment tu te kha mu ta fu lo chang phei chuanin maw En te lo Na deuh hianin ka chang Fiam thu fiam thui thaw chungin Ti pakhat ka lo sawi lawk aw Ya si Eh tunge kha Pathian hla sa kha chu tlanga chuan Mipa nge hmeichhia? Mipa kha nangmah pawn i duh ve kha. E Lalchamliana fapa kha mi? Ni lo aw ni mai thei. E Khami khami shooting na kha ang lutuk hei. E ka hre lo a nih chuan. E i hre chhuak thei ang. A Tuna a thawt dan vel leh hian maw a in ang siau siau lutuk hei. E Eng lo a khang rawh a rei tawh lutuk. A ngaw teh a hming ka sawi thei lo ve. A hming a satupa hming a ka theihnghilh daih a. Eh kha hla kha fakna hla mawi chu sai tih kha maw eh khang te kha. Pa ang chung lua Pa ang chung lua mah chawl ta che tih vel kha. Kan zai thiam ve ania nakinah kan rawn inzai siak ang. Inzai kan tum pawh kan la rawn ti lo char char a, tha lo e ti ru. Chuanin pakhatah khan a comment tu khan tawng duh par par e kha a tia, ka tawng lo chuan tunah pawh hian tian maw tawng lo ila tian heng vel hi tian la ringawt ta ilang a hmuhnawm awm loh ti ru. Tiang thliin a len dial dial ringawt hi la ila tawng miah lo ta ilang. En man a hla awm lo te hi ka tia keimah leh Na ringawt ala a hei a thaw ti la tira. Keimah leh keimah ka inthiam chawp vel mai mai a nih chu. Hei hi hei zanah hna min thawhsan leh dawn a ka ka lung a leng duh ngei maw. Thin a mi tawn a bai. Ka lung a leng duh ngei maw te ka ti tak tak a. Tunai chu kan indaih lo vang a nia sawi chhuak lo lo a. Kar khat zan kar khat chhun ang khanin. Kan thawk a. Nia nuam zawk daih lawm tiraw. A peih chuanin a nuam zawk e zan thawk chu. A hnehsawh ve a hei bep bep a na. Hneh ve bap bap te khan. Tha zawk e. Vawt vawt a vawt a vawt. E chuanin pakhat tlaiah han sawi leh lawk ang. E awle. Tlai a thim deuh hlek dawn. Sawi bel leh lawk duh. Saret vel kha i sawi chak kha. Engmaw? Saret vel kha. Maw? Bawng bawng saret tih vel kha i sawi chak ha. E bawng saret vel kha maw? Bawng saret vel kha chu dawrah kan kal a kan ti dawn nia a sa hmun tak tak ah. A a sawi pawh kha sawi thei tho lo ni. E han sawi lawk rawh le. Aw nangmah han sawi la. Ai sawi rawh. Tunah hianin ka nu sawi dan kha chuan kg khat sang khat an tiin ka hria Mizoram. E Mizoram ah maw? Ui le. Mizoram ah bawng sat kg khat. Zirtawp zirtawp tlai khan. Kg khat rupee sang khat. A ni em le? Rupee sangkhat man a nih chuanin aw a van rilru nat thlak em. Daily hlawh daily hlawh te sang a nih loh chuanin lei phak a har tawh viau ang mi tam zawk tan maw. Hetiang ah chuanin kan bawng saret hi a to ber pawl hi kg khat za nia chu pawh to kan ti a, a lo in a tlangpui a kan ei keimahni chuanin a ir no tih te enge heti lai Eng ti lai vel kha enge kha a zang thla a hnung zang thla Ngai ir no ti lai i a tui Khang ang vel kha kg khat sawmruk panga te kg khat sawmsarih te tiang te khan kan lei a bawngsa pawh hi rawn to chak ve khawp a maw i Israel ramah pawh hian Tlaiah pawh to kan tia Arsa hi kg khat hi ve tho na Shekel a to berin shekel eh kg khat shekel sawmhnih te a la nia arsa hi chu la tlawm a chuan bawngsa hi chu to ve khawp a steak te pawh hi to a kg khat sawmkua tih te kg khat za tih te hi a to pawl chu an ni hrih a na chung A vel ram chu nia. puisa chhut pawn a a in a to ve tho ti mai langin a in ang thei lo mihring in a kan daily hlawh in a kan nei thei zat a in ang lo lutuk a ni chu maw Mizoram a India ram nen maw Chuan hetah chuanin mi pakhatin a daily hlawhin kg zat nge a lei thei ang maw kg tam tak kan lei thei ni chu chuanin Mizoramah chuan daily hlawh mi pangngai ina kan hlawh pangngai maw mistiri te chuan an hlawh sang deuh ang a khatiang a nih loh chuanin daily hlawh pangngai angah chuanin a theih loh. Chuan hei eh school te zirna in te tiang ang te puipunna te kan la chawl vek a chuan. Kan la chawl vek hrih a, kan la let thei lo a, hei ih kar thumna a ni ta tun kar hi tiraw kar hnih thak kan chawl ta chuan mahse ni Mahse tin puisa hian hlawh hlawn dawng vek sorkar in hlawh min pe dawn tho a khatiang ho kha chuan maw hlawn dawng vek thaw lo hlawn la vek dawn ni tin hian mahse ni khatah vawi hnih vawi thum hi zoom kan nei a ni zoom naupang ho nen tikhan kan nei char char a nichinah pawh kan ho paih ten kan nei a. Nakin a ni kha. Kan sawi fiah sak kan sawi fiah sak ang che aw. Kha vang khanin amah bikah phei chuan a buai ve a hei phone ah an hnathawhna atang ten phone ah hianin a buai ve em em a ni. Chuvang chuanin a ngai kan sawi tawh ang khanin an lak tur chin an hmuh tawh vang khanin a tam zawk kha ih a hre thar ten an rawn zawh leh zel kha an chang hman lo kha chu ih Lung lo ah lo la lo ula. Sawi leh sawi hnu ti leh thin ila. Hun tha dang a rawn her chhuak leng a maw? Hnathawh duh hrim hrim chuanin. Chuanin insel mai lo tur. Aw insel mai lo tur a tak tak a ni lo tih kha tih mai lo tur u aw. Pathian zarah kan dam anga indo te a zo anga Israel ramah te kan inhmu khawm thuai thuai dawn nia chaw te kan ei khawm ho a kan picnic ho vel anga. Kan bula hnathawk tur pawn duh lutuk e. Ama bulah pawh hianin. Tunah kan indeih lo lutuk aw vai ho maw? Vai ho hi nia an lak luh ber tunah Arab ho kha An la lut thin ta hma kha chuanin ih Gaza mipui ho kha maw tunah chuan an lak luh tawh loh vang khanin vai ho pawh hian an indei deuh vai ho pawh hi an duh khawp an la la lo nih chu maw chuvang chuanin hmanhmawh lo ula lo nghak hram hram ula hnathawk tur hei ih ih factory maw ang vela a hranpa rawn la lut tur hrim hrim pawn Mizo ho pawh kha hetlai a Ih vawi nautena an tih mai bakah pawh a sorkar ang zawng pawn Mizo ho kha in a rawn tel mai thei. Tuna mi chu tlemin an la private deuh hlek a maw? Chuvang chuanin. Chuan umm chuanin. An rawn tih veih chuanin kan bulah pawh ka bulah pawh in rawn thawk teuh thei ang. Aw chuanin ih ih lawmthu sawina Mi tam tak khan kan channel te min lo ngaihhlut sak ve a, comment ah pawh a mawi lam hlir in ngaihthla nuam in chhiar nuam in min rawn comment sak a, kan lawm lutuk a ih khatiang ang comment te kha kan han chhiar ve kan nui ve vur vur thin a dik lo lampang a in in comment ai kha chuan nuam ve deuh mai nia aw kan sawi leh sawi tawh ang khan keini chuanin. In pawisawi hi kan hlau em em a, mi pawisawi hi kan hlau dun ve thin a kan pahnih te hian. Chuan midang tam tak chuan in duh duh pawh khan min lo sawi thei kan tih kha ih min lo sawi tih kha ih min min hrilh leh chhawng te a nih loh chuan kan lo hre kher lo ta mi kan va mi mi chanchin kan va sawi hianin tumahin an hlawk lo a ih tih chu tu tan mah ni lo kan kan va sawi a te pawh khan an lo hriat loh phei chuan keimahni chauh hi a ni mai ta keimahni rilru chhia kha a ni mai ta chuvang chuanin mi chanchin kha va sawi lo ila Keimahni pawh khanin mi chanchin mi min rawn sawi tute kha mi min hrilh leh kher te a nih loh chuan kan vaw hrawi kan vaw hre chuang lo a tikhan nang min rawn min lo sawi tu leh te kha tikhan an thusawi kha tham ral mai mai tho aw engah mah khanin kan lo ngai em em lo a ih inrelna te tiang vel ang te hi chu kan ngaithla liam mai mai engah vak kan ngai lo kan thing thawng a thawk lo e. Theng thawng tih Aw kan thing thawng a a thawk lo e chuvang chuanin min lo sawi tu Theng thawng an ti teh theng thawng. Theng thawng kan min lo sawi tu te kha an an rilru khan lo pu hah vel thlawn mai mai a ni a kan hawng tawh dawn kan ril atan maw E i khal dawn lo mi. E aw pawi lo. En tu lawk hei ruah bal a lo sur a maw ni ni zan khan Riat Arba lamah chuan kha nimin nileng pawn a sur a ruah bal. Zirtawp ni ah hianin hnathawhna ka sil pai ve vek a hei. Khi lamah He lamah chuanin veivut nawi thli ang kha maw kan khaw lampangah chuan a tleh a, khami kha a leng chho aniang a thleng chho aniang khi lamah chuan ruah a tlak vang khanin ruah hian a rawn nan ber a nih chu maw. Aw chuan aw kan kalkawngah pawh Phone ah chuan an inbe a, hei motor te kan inkal thleng zak zak a. Nia. Tunah chuan kan khua te saw minute nga vel bak an tawh lo a, Kan zoom chu tun nakin lawkah pawh hian kan nei leh dawn a tikhanin nitin kan nei a, ni khatah vawi hnih vawi thum kha ih school a va kal ang tho deuh tho ang kha kan nia keimah nia chuan chuvang ania kan buai em em a, zawhna te pawh kan lo chhang hman thin lo a. Ani pawn phone ah thil pawimawh khawih tur ania kei pawn kan nei ve lawk nge kan. Ti ve lawk nge. Ti ve ve din atro. Se te beran te khan rawn phei det det. Beran te kel te vel hian maw ei duh lo tak tak in nei lo sin. I bawng aiin an tla puar nghal zawk. E a niang en ten dul saw a puar hmel hlawm a kiar hlawm lutuk. Khawp khawp mai. An tui reuh ngawt ang tiraw. Tui ang. E kel kel ah chuan maw sawtiang ai lian lian khitah Arab ah pawh Arab khua ah pawh kan hmu tawh kel lian pui pui maw a awm chen chen a awm kha hei chu kel pangngai berang pawh saw pangngai an tha hlawm sip sep hle mai chutiang a han danglam bik a ni lo an van duhawm em mahse kan hmu khat a hmu nuam ve hrim hrim a hei kan han la kual zuai a nih hi chutiang zawng chu ni e a danglam bik vak lo e tlai kel leh a inang reng kel tho a ni. Kan han phei tawng e. Kan zingah kan tho har lutuk a zingah dar kua dar sawm velah kan tho a tunah hian dar 12 nia chuan kan tho a thingpui kan ina kan hawng chu chu ni e aw kan inhmu leh zel dawn nia u le video leh pekah te pawh.